tual that turova tak mai amurem changa pianga thatemoti mai tur khopa sual ma se du zong atha vele a man theilo tur khopa in thup thiam pilbo de zel thin le police te point serial killer lo omberania an chal tak khial ani a amai ro chu eng ang point in thup thiam ma se mi puite le an ma ni nge po an lo him zok nan hepa thil sual ti hi an ti top sak nge angai don rel kong hun sang sang kaltur in zam chuai mai California le Kentucky in kara chuan mi an cheng ve thlia ama chuan thamong takin heng mi cheng te hian an in an chua san don tak nial po in an thenom te an thil chuan tok maya an ngai thina ma se kum sang kha zakwa somgwa pakwa ni pui lai atang khan he mun hi tual tharap thak tak tak thlenna hmuna achang ta tlat mai he poi khoi tu hi serial killer poi sak nei lo tak mai ani mela ami tha te chu rap thak taka soisa in poi sak nei mi alovin anthisen te chu chua sak zai zui thrin ma se anu ma ero athup thiam em awangin tunge ani ti anla chui chwa mai theilo thu FBI New York officer thok Jim Kallstrom chuan asoi chutia hepa kuthlei tur an tamtak tel tela phei chuan tunge adot le tur ti chu tu man an soi thei tak lo wangin an hlau thonga poi khoi tu man chua thoi chu FBI kawa tla in phut na po anasa ta hle kumsang ka zakwa somkwa pariat December ni som pasari khan West University Texas muna meiche pakhat hian police te chu aron phone na mun hi a thian nu in lua ko ta tangin ni in a thian nu chu doctor ani a ma se a na a aron lan tak siro wangin avakal chila amai ro so in chu chung lama tangin aloin kal veka a han aule doorbell a han me po in tu man an chang lo a beidong chuan mania lu top aya ti in police te chu aron pun tangot mai hi alo ni a hetiang hian a thian nu hi alo om ngai lova engma soilovin a hna aron thul rengot ngai lo boka tin amani po om dunin atuk lam ai mule tur thu po in anin tha thlap thu police te chu a hrila thileng motak diklo a om ani arin thu a soibok police tian ron thlenga kongka puile tukver chu chunglam atanga kal ani ti an thria chu pon lam lan dan rengot atang chuan thilpa ngai ani a rin hlel tur ala omlo police pakhat chuan garage chu a inkal lo ti a riat chuan an han hong china in chung atanga garage lo na chu alo in hong tel huau mai ti an huta in chung an han lu chuan chuata te chuan tlere rang rang alo let phunga in suamna a thleng nge ani ti an ring ta ngal mai pindan tin maya thom hole bungrua te chu alo let pheng phunga in chunga chuan rupa chu alo om thei ve thlata wangin police te chu fim khur taka kalkol zelin pindan kongka hnai zok chuan enfia zota a in chung chhouna lama thomhno tladar nuai awang chuan in chung lampo chu khoi ani ti hairol ani lo chuwangin fim khur tak bok chuan stepa chuan an chhole ta thama an lo rin ruk ang nge in pindan pakhat doctor room chu an han lut ta a ani chu chuata chuan nunna nei to lo ti hria tak chuan alo let huang mai police te chuan an hmun puilam an be pop thuaya detective chuan war Kenneth Mahera po a hmun aron thleng ve ngal bok detective Kennethan ruang a han endik vela thisen te chu chuat le panga te chuan akai ze zuya chuti taka mihring anin soisa thei chu ma an ti hle doctor ruang chu a thatu hian puanin a khu thlapa akut pakhat le akelam akhu kim lo ti mai lo chu engkim thataka khu ani ruang bula hian sasa chem an hua lukham bula chuan thirbung pahni an hu bok hengte hi tol thatu hian aken sa ni lovin a hmu rem chan in chunga mi alak mai ani arin police te chuan doctor pasal chu an pe pop ngal wata ani hi afa te pahni hruain Christmas ma khan an chung te tlo kualin an lo zin dai alo ni a anu pui ero chol ala mai thailo wanga kalve thei talo ni in asoi tual thatu hian in chung lama hian hun anga hle ni in alanga doctor thil nei ang abek te chenin a hong veka a Christmas gift don tak nial po a hong bok tin a poisa i par chu chuata alo om boka ID tam tak zinga a driving license sia phor ani le mu thei nge tura alo in da lang bik chuan police temit ala fal hle chaukalama chuan apple aina hnu ma a om boka chuan tol thatu hi ina hian atom reido ani nge yang ti arin tir thei bok motor chabi ero thataka banga in khai an muthunga
Dr. Pasal Soidan chuan chu chabi lo chu chabi dang an nei lo motor dana lam kong ka khalo in hon awangin zirchian deuh ani a ma se fingerprint mo tur a omia lo mai chuti lain do kana motor steering kalam khu na chin a uma investigator te chuan he until mo awang hian tol thatu hian doctor motor hi aru chuak ngei ani an ring motor chabi a hmu lo wangin motor steering kalam khati chia in eng tin tin emo a start ani arin investigator te chuan steering kalam chuan han en chianga thilo mom deuh an hmu ve tatlat mai tol thatu chu alo film khur seng vek bik lo aniang chu steering kalam cover chuan fingerprint alo hnu chia tlat mai le ti chuan lep lama zirchian turin chu cover chu an thon ta hala rong postmortem result po aron chuak ta a doctor chu voi tam tak chem tia vi ni in alua eng thilemawa chut ani bok tin doctor chu pong sual ani boka hewang hian poi khoi tu hi misual sual sim mai lo chi athil ti sual ang po tinon le sak du mi ani nge yang ti police te chuan an ring thiam tamai tol tha thlen atanga an hni na San Antonio police te chuan mel zahni la ya hla hotel parking lot a tu emoin ajip anut chia an chara number plate atanga alan dan chuan West University lam motor ani ti riat ani awangin West University police te chu thil omzia anon riat tira doctor motor kha alo ni ve chia bok an lo rin lok ang nge in steering column khu tu plastic cover po alo om lo nge ya motor chunga chuan guitar le sa sa chem alo om bok hengte hi Dr. Pasal Khan in atanga kim lo ti a asoi to te an ni a chuti ni chuan manmo takin he tual thatu hian motor hi ala chuak ti na ani investigator te chuan uluk takin motor pon lam le chung lam fingerprint te chu theang angin an han la khoma ma se hepa hi alo film khureu em awangin technician te chuan fingerprint tu thu sam ero an mu ta chuang lo chuti lain chiang tak maya fingerprint an mu chuana steering column khu na plastic mi ero police department forensic lab analysis te chuan bo zuin an fingerprint da khol na khola chuan an han thun ve ta a vanei thak takin chu fingerprint chuan milpui pakhat anei ta hlau mai chu fingerprint in amilpui chu Angel Maturino Resendiz ani a computer lama achan chinanda that an han en le chuan Rafael Resendez Ramirez ti poa ming anei thu hriat ani le ta zel he an thil hriat te hi FBI Criminal Record Justice Information Service lama an thon phei ta thuaya heta zet chuan hepa hian athil sual ti na thurwal pui thin tam tak anei thu le poi lo khoi to thin na hi FBI record atang rengot poin kumsom ni liam ta atang dai to khan ani to thu te an hreta a motor te po aruk fo thin thu le awom hun atha kol na satle thu te abik takin US le Mexico lama a karton sek thu te po an hreta bok FBI record alan danin police te kuta alu nun ber chu tun hnai deuh maya California huna relkong silai tam tak ne na akan lai an man kha ani a hemitum hian Mexico lama thunei tu te hna thon ani nge heti ni chuan tuna hian Mexico lama ni lovin Texas lama hian Rafael Resendez chu aron omle to ti achianga chenabik anei ngai lo wang hian khoya tak nge a khosakang ti ero chu ria thiam har ri hle detective Maher chuan Rafael chanchin chu chiang le zol zokin a hanjir chana afarnu chu Albuquerque New Mexico a cheng ti a hreta Albuquerque huna police terwa manna in phone mangin Rafael afarnu chu detective Maher chuan abia thu zofia theyang angin zotin Rafael afarnu hian anutrapa chu enge atia khoya nge a omti a hriat bik lo thule achang chuan ina aron lu vele hlol thin thu te asoya chutia afarnu hne atang poa thulomom em an hriat thei bik tak silawa chuan FBI lam chuan wanted poster siamin mi pui tam na hun rang ranga chuan an tar taringot mai ani Dr. Tha ani atanga thathuma liam le tak hnu chuan Rafael chu San Antonio rail station le ache vela an hmu thu an ron soita sup mai ma se police te chuan man han tum thin ma se an man thei ma in abibo man zela achang le rail station atanga mel zahnia te an hmu a hei wang hian Rafael hi big bow tumin rela hian achuang na sa hle ani arin thei thlani dang a han liam le a Dr. Thina hun atanga mel som ko zeta hla Weimar Texas huna chuan kautran mi pui chen khaten an pastor le anupui chu in khom na anron lan lo wangin
andam lo ani ringin an ina an zukal chila ma se an be se lo de main pastor tenu pa chu an pindana khuma chuan thi in an zuk mutatlat mai anom dana tang chuan tha ngei ani ti po a hriat thei tual tha thu hriat ani vele Texas Rangers le Fort Bend County Sheriff te chuan tual tha na hmun an thlengthlang hal thuaya pastor le anu pui chu tubawa chutlum an ni ti a hriat ngal mai theya tin tubo po hi tual tha tu ken sa ve re nilovin motor dana lama a hmu rem chang man ruwa a man tak mai ni in alang rong om dana tangin poi a khoi hun lai vel hi zirtop ni zan ani lo vek po in inrin ni zing lam ani nge arin poisa le thlere hludang te chu mu thei mai tura om hlom awangin le khoi ani lo awangin tual tha na chan hi ruk ruk du wang hrim chu ani lo mel hle a investigator te chuan an man ro nei mang chuan pastor te nu parwang om na chu an han enfia vela an tumber chu thisen lo panuai atangin emo thildang eng emo atanga pastor te nu pani lo taksa nu ma mu an tuma an thilla khomang ang te chu forensic testing an han nei puita a pastor nu pui chu pong sual ani ngei thule a pong sual tu DNA hi an hriat ngai alani lo thu an mu chuaka tin inchung om dana tang hian poi khoi tu hi pastor te nu pa atha nu po hian a man mo lo hle ni in alanga an chaukalama te lutin pastor te nu pa chome siam te po atem kwala an driving license te po abi kwal sakview ani mel hebaga hian pastor te pick up sen chu om lo wangin tual thatu hian tlan chiat nan amang ani nge arin ombok Weimar lama investigator te hian West University huna Dr. Thi Thu kha an lo hrelo nge an lo ngai sak fak lo atir chuan tuna pastor te nu pathi na nen hian an kai kop lo hrim hrima ma se an hu dewa ero thunei tu te nen indoor tonin he poi khoi tu hi Dr. Thatu tho kha ani an ring ve ta West University huna Dr. Tha ani a athatu hian man ruwa tla chop dewa a man mai ba ka chaukalama e tur om chu thamong taka e nuwa motor ru chuakin abibauta ani a anu thalena leka pastor nu pa chu Weimar huna an chena tha an nile a hemitum po hian tual thatu hian man ro tla chop takin amang le a chaukalama an e tur siam ai nuwa motor ru chuakin atlam bo vele a hetiang taka che dan in ang ani awang hian Texas lama thunei tu te chuan Dr. Thatu ni a anrin hlel deuh ber Rafael Resendez chu arang thayang ber an man angai ta crime scene boy pui tu tereng reng hian forensic evidence chi hi an boy pui anilova thil ti sual tu che dan le a che tu dan te an zirna sa hle thina fingerprint le DNA ba ka an sam te chu misual chui chwa nan tangkai viau ma se misual che tu dan le chet mang po hian kongtam takin thil ti sual tu te chui chwa na konga investigator te apui na sa hle thin Dr. le pastor te nu pa thatu che dan hi adang dai ema ami tha te ruang bula po hian atha among ni in alang ei turan nei alo ei ve mai thin ba ka hian ami tha ID te abi chian sak viau zel ni in alanga amak le na chu he poi khoi tu hian ami tha te poisa emo an credit card emo po alak sak ngai mi silo chutian ne kin ami tha te hi thatakin puanin akhule angreng thin loi box si DNA analysis sa chuaka an lo rin lok to ang nge in Dr. Serami Pachi lo omle pastor nu pui Serami Pachi lo om chu ain ang ta chia mai chuti ni chuan he tual thatu hi tu dang nilovin mi pakhat ani a chu mi ti tuwa an rin hlet ber chu Rafael kha ani ma se engtin nge West University mun atang khan Weimar lama hian akal dei ni engin nge akal ani hian motor aruk chua dana khan ama in motor ane lo ti achiang si a tin police station lai ani box si a walau takin public transport a achuan arin om si lo mi tu emo thurol pui ane ni mai lo mo ti te chu zo na an ni a ngun taka an ngai to nuwa engtin tin emo insiam danglamin Rafael hian veiwa nan rel amang chin ni in an ring ta bera West University huna doctor in atanga hlo te a hian rel chol na a uma chutiang bokin Weimar lama pastor te chen na atanga hlavak lava khan rel chol na chu a umbok heng rel om na hun pan tur hian Rafael hian amitha te motor chu aru chuak mai thin ni in alangta
heti lai hian Huston Field Office lama chuan FBI Fugitive Squad chu Rafael Mandan tu soin anin mukhoma anni hi Special Agent Bobby Eckerton a hova Bobby a chuan kan mizon pa hi state ranga ave kwal ni in alanga tuna phei chuan Texas lam chua sanin Mexico lama po a om dai to mai the engpo ni se khoya po om se Rafael hi kanzon chua kan man angaya ama invoice som pathum lai man alo ni to a record po kan nei thato vio mai chu wangin a chung le khat alo thurol pui chin te atangin tan kan la ang ti in asoi FBI de chuan hetiang de boka boina anlo nei to tun thlenga an la solve lo te po chu an han bi pa sela kumsang khazakwa somkwa pasaria Lexington Kentucky huna boina po an hai chuak le ta hemitum hian mi tu inemo college zirlai mechia chu abial pa nena anzan chuak lo ti boin ama lo chan tum tu abial pa hi hepa hian athat taringot maya amitha hi alua lunga chu in aluru achuke veka tin amechia zoki che theilawa asiam nuwa apong sol zui bok ani ome wanei thak takin mechia hi athilo hlova amang anglu tuk chu avela in hnai bera alu topa hetalo omte hian police an ko sakta ani he poi khoi tu mel mang hi meche soidana trangin Lexington police te chuan lemziak thiam anzia tira ma se omzia aneite vaklo ani ome he thuan riat hian FBI Fugitive Squad te chuan chupa DNA chu anda thatle thatlo an hanzo thuaya wanei thak takin alo om hlau mai Washington huna FBI lepa arangin anthon tangala FBI hun lama DNA lo enfia tu hi Alan Gustia ani hian West University huna poikhoi tu DNA le Weimar huna poikhoi tu DNA nen alo khai thin ngala athil mo chu chu hetiang hi ane mun thuma poikhoi tu DNA te hi alo in ang thlap mai chuti ni chuan miswal pastor no pui pong sol tu Dr. Pong Sual tu le College Zirlai Pong Sual tu te kha mithumun pakhat anni tina ani chu he thil hi anhan hriat meu chuan mun ranga police te chu hriat tirna information pek ngal vek anni a anmani huna theu Rafael chu longa event turin antita ani me ni somni pariat khan police te chuan doctor te pick up kha San Antonio bula relkong bula an hua hetiani chuan Rafael hian rela chuang nge ani an ringa mase khoya nge akalanga khoirel bera nge achuanang ti ero rel tam takla na chuan hriat har tur tak ane wanted poster chu an siam le a chuchurel chuang thin te hna arukin an semdar chiam bok tin rail station bula in nei te hna po chuan poster chu semin Rafael ani om ang an mu phot chuan FBI te hrilwat turin an nge na chuti lain FBI te po Mexico lama Rafael faranu chu an en thade urenga ama po alo tlo vele zeu thino wangin hetiang din huna chuan a farnu in hi big bori nan atlo mai tu te po arin om ve reng ani June nili sangha zakwa somkwa pakwa ani a FBI ten Weimar West University le Lexington vela Rafaela anzon mek lai chuan Fayette County Texas lama ve thung chuan meche pakhat hian ama maya cheng anu chu vatlo atuma in chu re hlema se ngai thalo na nei mi alova achunga hanlu chu bungro chu chuata alodar nuai mai anu chu han awaka ma se tu ma chang tu an omlo anu munna pindan lama atlan lut ngal thuaya arin lo lutuk anu ruang tu bawa chuthlum ti hriat reng khuma lo le reng chu amuta ani tol thana rang wangin Rafael chu rin hlelle zon me kani a chuti mek lain Fayette County a in thana alo om le tazat mai he po hi police te chuan tu dang ani an ring lova Rafael bok ni tura an ngai ngal topa achan chu ama a Rafael mi tha te ang bokin henu hi ama chawa cheng ani a tin rel kongbula cheng ani bok heti taka nun rong ani awang le tol thana pianga aming lo lang ve ta zia mai chu media lampo in an ngai event ta le a aming le ma po the railroad killer ti in an ko ta hial FBI lamin Fayette County lama tol thana an ven hian special agent marking a chuan amun ma ka mo atang rengot po khan tu dang ni in ka hre theilo angai bok ani atitu hi ti in asoi tlero bom te hong sia engma alak le tak tak silo dana te mithi ruang pona akhule thlap dana te ei turda alo ei dana te chuan ama thil sual ti tu ni a an ngai
an lo chui mek Rafaela ni tura an ngai ngal top mai ani puan sumna lama a fingerprint mu tur a oma hewang hian tul thatu chu ina hian tukver ti chia in alut ani ti a hriat theya Peter hi a tha hnuwa thamawng takin ina hian atap khomawng zui ti chiang takin alang bok bungrua a soisak vak hnuwa chaukalama kalin eitura ei ani ti po a hriat thei ache dana tang hian rilrulam kimzan lo te po ang lek leka ami tha te aduanga ada that hnuwa hein hi kata ani a achung om zong zong hi kata ani ti ni du om takin bungro om ang chu a khoi kim de veka chumi hnuwa thu nei tu ni om takin a thu khomwang vela chudi lain sumle pai a in kapum hi apoimo ati deuh nge ni poisa le tlero man to la silovin eitur ero a khoi tel zel ang loi se hepa ze thi chu riathiam a harve bok ani hepa hian che dan danglam deuh mai pakhat anei le a Fayette County huna Peter atha hian police te anon kaldon ti chu a hrechiang sa anga police ho te chu chaikol atum ve hrim hrim em niang ti thei turin khuma chuan rellem tun hnai maya a lei ti hriat tak alo rema chuba ka do kana chuan tun hnai mai thowa police ten pastor te nu pa pick up bo an hule thu chanchin bua an chuana phek tak mai chu in keusa in ada boka alandana chuan thil sual ti tu hian police te hi ala chai boi ve chak hrim hrim ni berin alang chutia Fayette County huna tul thana a thlenta ka le investigator te poin a hun ma duang po an en chian ma chuan Fayette County atanga melsom kwa panga la rel kongbula bok in thana a thleng le ta kumsom ni paruka upa zirtir tu pakhat chu a ina thia mu ani a alua tubawa chutna hnu ma a oma pong sual ani ti po a hriat thei bok a poisa i patangin driving license chu phor ani a langsar taka da lan ani a tin akar white honda chu om lo bok investigator ten anti turang ang an han ti le hnu chuan he tual thana DNA le mundanga DNA po alawin ang le tachia mai tuna zet zong tual that tu hi tual tha chakin azazek zek to ani nge yang ni khathil thu lek poin poi a khoi zot zot du ani si a FBI te chuan ngor takin Rafaela chu anzonga ma se an mu mai thaibik lo Junior Khan Flatonia Texas rel konga thok te chuan Houston le San Antonio inkara Rafaela ni om tak an mu a thu nei tu te an hrek thuaya ma se chu ti chung chuan an mi mu pa chu alo bi bo man tuna chuna big taka Rafaela zong chuak tura investigator te po agency somthum chuangot an siam ta Rafaela chetlat tamna berania an ngai rel le a che vel chu en thangun viau ma se mundanga abiruk theina om chi po an hlam chia chuang lova abik takin achung le khat te le alo mel hriat thin nia an ngai te chu an en tharu deuh rengbok zirtir tu kumsom ni paruka upa tha ani atangin niriat lai aliam le ta police lam te chuan Houston atangin phone call an dong le tanol mai zirtir tu pakhat a chena ina thia mu ani a tha ani ngei an rin thu an ron hrila investigator team te an thleng thuaya tual tha na ani ngei ani ti po chiang takin an thenghal thei zirtir tu kar hi om lova ma se a hnu dewa lakbo ani atanga mel za thum la ya hla Mexican border a mu ani thu an ron soya hepoi khoi tu hi Rafaela ni arin le ngal ani bok motoran hmona hmun bullok hi rel kong ani wangin khoya anga Rafaela hi akal ta kang ti chu zo na bok ani le ta Rafaela hi zong tu an tamawang ringota man thei chu ni se an man dai tu ang ma se tun thleng hian an laman theilo chu ani sia khoi hmuna po poi khoina thleng se police mai ni lo tu te po chuan Rafaela chu an pu vek to maya chu wangin special agent marking a po chuan phone call adong cham chi a boina om to na phota chuan Rafaela chu an ron pu zel mai ani pera ani netaka chuan komo bol misol tangte tan po a thadet lingzok hial ome June sompanga po khan Gorham Illinois hmuna kumsomnga pakhata upa meichia le apa ruang chu an chena ina chhar ani a an sheriff chuan he thil sual ti tu hi tu dang ni lovin Rafaela ani aring ngal thlapa special agent marking ron hril ngal thuain marking le a ho te chu a hmuna chuan an vakala Rafaela lo che dan thin nen ein ang viawin an threnge nge poi khoina thlenna hmun hi rel kong bul chia alo ne ve boka tual thatu hian tukver ati chia a ama ken ni lo inalo om sa shotgun chuan inalo om te chu a thata engvak ma ero lalovin do kana lo om cho ero a ele ram thung
hemiswal hi avir ve shim shim nge aril tram wang ti po hria thiam a har le hemi tum hian tumdanga thil thleng ang pokin kar po abole maka tun tumero tol thatu hian banga thil zia aneya no more Serbians killed by your sons ti ani hewang hian midam tak chuan gorham huna tol thana hi midang tia an ngaya mase mai ki ang ero chuan ama a rafera record hi alo zir chian to em awangin midang ni thein a hrelo thum politics lam thil po alo khoi zeu to ti a hria a ama po a political message le letter alo zia te po an phor chuak tanual bok investigator tengai dan chuan rafael hi gorhama hian relin akalanga akaruk hian atlan chethung nia an ngaya karbo hi atuka mu chole nga ni in poi khoina huna tanga mel somruka hla Kentucky border alo om police te chuan poi khoina lo thleng to ati tu an hria si lo te chu rafael lo ti ani theita kin ti in anzir chiang le loma kumsang kha zakwa somko pariat October thla khan meiche pakhat chu voklum ani a ani hi pongso zui chuni lo ma se arwang chu puana khu that le thlap ani a rafael che dan nen hian ain ang thei tho mai rafael hi FBI top 10 wanted fugitive list da ani a alumna po dollar singa lai mai an phala ma se he po hi ani ang miswal buru lutuk man chhuawat ngai sia chuan alatlem lutuk an tianiang dollar nuai khat sing ni le sanga an san le loi mai hetiang taka aluman atamta ka wang hian sum be se wang shrim shrim po in mi te chuan rafael chu an ngai venta hle maya akalna pianga chuan mi te mit alata zel ani bere hewang hian police te point call an dong jing ta hle a june thatop lam khan rafael chu Louisville huna nu chamte na mu ani thu police te chuan thu an donga ma se ani hi khoya ma omrei tak tak ngai lo wangin hemidrum po hian mantura police te an wa thlem meu chuan alo bi bole mander to nitam po aliam lowang tia chuan Denver police te chuan phone call an dong le a rafael chu Colorado huna Mexico town a mu ani thu an ron soya chumi bo zui chuan police te po an kal ngal vata an vakal na tur hi rafael chung te in ani nge heta ze thi chuan police te chuan rafael chu an man ngei to don ni in anin ngaya chu wangin an film khurin an thok rip hle ahmun an va thlenga in chu an hual veka chumi hnuah chuan kongka chu tlo hongin an lut ta ma se rafael chu alo om der silo Texas Rangers tele FBI lam te chu in beton rengin New Mexico a cheng rafael unau nu chu a kha tokin chanchin an zo deuh reng boka ani chuan unau pa chuan aron tlo lo mai baka phone taknial poa aron call lo thu asoya FBI te chu chanchin a hriat vele a hril tur thu atiam bok a unau nu hne na tanga thil pakhat poimo deuh mai an hriat thar chu rafael hian nupui alo nei ti hi ani ama zong kha chuan police tele FBI taknial point rafael nupui nei thu hi an hrengai lo hrim hrima ti chuan rafael nupui chu zong chuakin FBI lam chuan Houston lama ni ngot interview an nei puya ani hian Mexico lama an chen thu le tunai takhi chuan ina awm ngai lo thu asoi maya a hrim hrima mumal takin chen po an chen dun lo thu po asoi ma se ron ho tum ero chuan tlereu eng mo chu aron ho na tum khat po gitar aron hon thu asoi bok FBI lam te chuan chung gitar le tlereu te chu mukher lo ma se aruk ngei ani ti an ring het ngal bur bok July ni som sangkha zakwa somkwa pakwa khan Albuquerque atangin FBI lam chuan phone call an donga rafael unau nu khalo nei in FBI special agent Mark Young chuan alo chhon ngal wata rafael farnu chuan unau pa in aron call thu Mark Young chu shilta a ma se omna hrilani chuan unau pa chu tinalawa thatakaman turin atithung FBI lam chuan rafael farnu hena chuan intiamin aduang chuan anti tur thu an soya ti chuan a omna chu ain hrilta ani July ni som pani sangkha zakwa somkwa pakwa khan rafael farnu le rafael po chuan in bele a heta hian farnu chuan rafael thataka hrilin Texas Rangers te hena impemai turin angena rafael hian apomta ani ti chuan hun fian real lai mi pui tlemna lama asahim nan thunei tu ta le rafael chu ani muta a aruk theyang beratiani wangin thunei tu te lampo tlem te chau rafael man tur hian ankal nge
rampum ti boy tu mi tu te poina aming an soiringot po a an tri le an hlo Rafaela chu tu ma hriat lovin police te chuan an custody lama chuan an lata a FBI agent Mark Yang an akom na Rafaela hian mi som pathum athat ni in a in puanga ma se FBI lam te chu dana chuan mi som ni pathum lai ni in an ngai thung Rafaela Zonnani hian FBI le Texas Rangers te hian thariat ngot an manga dollar sangtam takan seng bok athuboi hi ngai to ngal thuai ni in court lama chuan rilrukim lo wanga thil sual ti ani ti in hremna hi anep theng ber peturin an nge na ma se atopa thutluk na ero athil ti sual zong zonga thiam lo chantir ni in first degree murder manga hrem ani a kumsang ni paruk June ni somni pasari khan damdoi manga chiu hlum ani ta ani